Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tunchum video chuan Bollywood movie munum tak mai ataka thil thleng be chhana chiam ni buk kumsang ni somni pani kumati chwa gangubai ka thewadi ti hi toikim taka thira ngai thla khau zwai na hun ilo nei leng umyang Kamanthipura district ka NAWRHCHIZAWRHNA red light area anti mai mun pakhata chuan chu hmunah an pi ber Rashmi bai le a thui shwai te chuan mei chetlei rol te madu chu ti luina in zor tir tumin an chena samai ama dor tu turin ati anga om tura an shil nu chuan ama dor tu pa tur po chu ron thlengin madu hlaule shelu tuk chu atrap na sakher mai nithum zet aliam nu po in chu meichia chu ruma lakal khum tlat ni in achap reng mai boka ho adu thua sei cham chi buk chutiang renga achan ko tlat siwang chuan beidongin an ho tu nu ber gangubai ko an tum pha ta hial mai ni reilo ti nuwa gangubai po churon thlengin madu muturin ruma alu ting ngal tui in turte pe in tlema akom tlang nel de nu chuan a chanchin lungchhia thlak tak chu a shil vetani a in soi manga chuan a ming dik tak chu ganga jagjivan das ka thewadi ni in chung ko khosak pa ngai le nei nung ve tak ka changa seilian ani a ama to ka anun chu a mang shom zok lem lo chuti lain lem chan thiam tak ni a movie star lar tak ni chu a thil chak ber ani thung tlai khat chu bialpa ramnik nen chuan in mu in ani chuan Bombay ya cheng anu dei chuan movie star ani na kong tur asial sak thei don thu shilin Bombay ya zin puya soma anu le pa te chu shil shari lo turin ati bokani movie star lar tak ni chu athil chak ber ani miaw wangin ganga po in abial pa thu soi chu oi min me in achung te shiat pui hau lovin Bombay lama chuan azin ve ta mi amaile Kamanthipura an thlen nu chuan ramnikan anu te nia soi shela chu mungalin chu hmunah meichia zong te chu an muvek ti a muin ganga chuan makati hle ramnik chuan zana chia kanu te hian lem chan azir tir china chuna chuan an muha da mai china lom tina changa ganga po in ative mai Mahse thudik chu ramnikan a shwai na hmun chu NAWRHCHIZAWRHNA hmun puini in he meichia shela hi anei tunu ani a ramnik chuan a hnena hian ganga chu cheng sang khatin a shal bokani ramnik chu mu zui tur om lovin abibo zui dai bok ganga ero chuan ngai thatlo na em po la nei chuang lovin room chunga an kal khum te po chu lem chan zirdona atur ve renga alangai faivek Mahse suang tuana le be se na zong te chu thamral zui vekin a om na hmun chu eng hmun chi ange ani ti chu a shethiam harbik lo an ho tu nu shela chuan na sataka shekin atidu da chin le a ina a ho le thei to lawani ti le NAWRHCHIZAWRHBA kong dang anei lawani ti a in pom ma chu ati she om char mai ni chu awangin ganga po in lo thei lovin anun thar chu apo mangai ta a ganga achangin gangu tia ko ani zuibok customer hip dan turte zirtir ani nu chuan avoi khatnan dor tu anei veta shela chuan atna thohlo poisa tlem te pe in gangu chuan a hal zui mak gangu I hlui khachu athito he gangu thar hi chuan engtik nia emo chuan Kamanthipura hi ala op nge yang atilet sak bokani chuta tang chuan ho tunu shela thu a omdu bik to lem lovin an cholni a na tho tir atum po in cholni alom movie kan endon ti in NAWRHCHIZAWRH pui ho chu a shwai chuak dial shela po in engtin vakma atilet ngam ho lo movie theater te chuan za lo le thamlo taka chhaitu mi pa pakhat chu beng se in a chedui du bik ozong lo a huai sen ema wang chuan a ompui ti ho po in an en chung deuh thup to ziak le chiar thiam an om hlom lo wangin an chung te le kha torte azia sakchin zana chuan mi pa pakhat ron kalin shela hnena chuan gangu dor adu thu shilin poisa po ale ta pek ain huam tho shil chu hmunah na thok Daud chuan
chu pa chu amirin zong ani lo thu sei ma se angam tau em awangin shela chuan a hnar phal der lo chuta le chu pa chuan gangu chu na sataka soisa in gangu phei chu a thi nuang to a na atilu tuk chu a tre na sa hle bok kongka chu in chunglama a in kal tlat bok si wangin an la hong thei mai lo zui gangu chu damdo ina kalpui ni in mun som panga laya chui ani a apuma te chuan hliam na tak nein aru atliak nual bokani veng him tur ani laya a in chunge changa gangu in hliam na tak atorawang chuan no chizwar ho pon ho tunu shela chunga chuan an lom lo kher mai gangu soi chachiam tu mingle ani na dik tak pong swale mi tha mangani ti te chu shat zui ni in chu vele gangu chu pa tho na pa rahim lala muturin akal ngal rahim lala hi miswal pol ho tu million le thil ti thei tak ni in kongdanga chuan fir ve tak le dikna du tlat mi ani ve tlat thungani hei wang hian gangu in a hnuai thok pakhatin a soi sakdan le a hliam te a intir nu phei chuan lala po a thinarim hle zang na dom na poisa pek tumin gangu chuan adon sak du lova poisa wanga mu ani lo thule ro rel na dik tak adu zok thwashil nu chuan a u naw nu ta na pumin ama beitu shukat chu no chi zorna hmuna aron in larli ani chuan mi lo shilwa don nya ti in akit pani chu pona a duty tir ngal thlap bokani chuta le an mi nga pa shakut chu angai te bukin aron kal le tange maile chu vele lala kit pa chu lala kautura kal ngalin le lama shakut po in angai te bukin gangu chu asoi sale ta chia mai Mahse lala ron thleng zuin gangu chuan soi sak atwa rei haulo pona hnuk chuak ngalin lala chuan asoi sa zui chiam bok lala le apol te ho an kalyam nu chuan gongu po in aphuba chula in thamlo takin chila chak hum tuar ho tu nu shela chu damlo zuin akhu na zek le ngal a customer hlun pakhat chuan massage velin shela chuan a hun chu atop to don nia asya thoshil bok lala an afarnu atana apom nu ngat phe chuan gangu chu confuse zwal he in a ompui te hoin an lo chung en sa to buk nen shela ai ma po in a ho tu zok ni mai te in alang shela la chu aboral zui ta mai bok nen engtin nge anin enkol chau zelanga engtin nge anun zelang ti in anril ru chu boy tlang hle gangu chuan shela sangoi zon pui chin alaklu za a somli vel changvel zel chin tu te zingami police pakhat shin de chu in ani lampo in ho to nu ber shela chu om to lo ma se la tho pui zel an la in huam hle chu mi nu chuan no chi zuar dang ho chuan gangu chu sari war pe in an ma ni shathiam ber tu tur le achul huna po huai sen taka antana be chin ani awangin an ho tu no om turin an ngen tani min zan lo ma se min enkol tu tur kan mamo alom an ti tlatawangin gangu po in an ngen na chu pomsak veta in gangu ni tolovin gangu bai tia ko alo ni tabukani achan chin le thil ton tlang puite ashil zo nu in gangu bai chuan me chethar madu bula chuan du thlan tur pahni che ine no chi zorna hmuna om nge i du thi tura ina hole tina zota Mahse no chi zorna hmuna om ai chuan madu chuan thi po chu ashe ta haulo ti a mu in gangu bai chuan ama nei tu rashmi bai hina chuan hoti ro u i leina man let som ka pe ang cheti in a khul chuak ta mak mai ni puan chui tu le tupa afsan te chu gangu bai sari thui saktura ron kalin tlangwal mel chale chelo tak hoi hom le facebook si afsana zon chuan gangu bai chu phwarzuin afsan po in anarbi khaulo gangu bai chuan mathar la zelin kamanthi pura election te chuan dinve tumin atumpui tor chu razia ani a ho te bulate chuan no chi zorna hmuna changa me che pakhat achan chhuwa thu te chu mi hne na soidar turati in achang hle Mahse razia chuan arin phak bakin zui tu anga ta chu awang chuan a u naw pa lo ni ta lala chu mu in election lo om turatan poisa amamo thu achila
zum manga asum don na chuan telve turangenin no chi zorna hmunah te kalau shalve anga ati Mahse lala chuan zuwa zorve chu arem ti ta haulo Mahse beidong du lo gangu chuan naupang achan chua dan le mabak alanga ziate asoi nu chuan lala po amin ve ta sham Afsan ne na anin karpo chu la tha chho zelin an lim chin hle Afsan phi chuan nupuya nei hial te po adu thu soin a serious hle Mahse hun kal to chuan omlo tak nei le tuna a hun man mek dan po fil fight chuang lo tak gangu bai ero chuan fiam thua alak sak lui tla chin atumpui tur razia polte chuan ron mu in a mu du thu por takin anon shila an okisang vel chu ngai thelovin gangu bai chuan a not bo ngal mak atuk zinga chuan razia tir police thahnem takte chu ron lut le in zu zongin in chung chu an ron dap ta thut maile khap lai ani awangin botol khatlek po kan hmu ani chuan gel bang izu chiang khopang ti in an vona sa hlena a gangu bai chuan poisa tam tham taka lo tham kewin an gir san le ngal dai razia poina elpui gangu bai chu in nu do tir le tumin abeina sa chen hle kaman thi pora hi ka kuta ba ko om chuang lowang ti in a in la nei tu hle bok chu vele gangu bai chuan fin chwa in razia thu soi zan tura tak chuan kholaya big screen in film a chwa mau mai mi pui haula chuan razia thu soi ai chuan film en chu thlang vekin razia po hoi hai der no chi zwar ve tho kamli chuan gangu bai hena chuan support tu le zui tu anga ve ziate shilin campaign a po chak nge arin thua shil nu chuan kusumi fanu thir hung chunga mu chu mu in angai na shelo hle kusum chuan afanu a thu ruk char char chin chan chu soin no chi zorna nen in kai noi velo se adu wang ani thua se nu chuan gangu bai chu afsana te ina kalin kusumi fanu chu nei turin awangen sak afsana nu le pate chuan no chi zwar mawa nei chu an du lo hle Mahse gangu bai chuan ala thiang hlim thu le anu no chi zwar po ni se ten omna pakhat ma anei velo thu soin poisa tam tham tak le rang ka chak pek atiam ta ka wang chuan anni lampo in mawatan an pom veta Mahse anei tu tur ber afsan chu a hil tatlat mai gangu bai adu laya midang dei nei tir atum le si chu a shethiam lo hleni gangu bai po in afsan chu du hle Mahse annun dan in person ta ka wangin anin nei chu arem don chuang lo wangle ahlim na ai chuan me che khongai thlak tak ma hun chu ngai poimo zokin ami padu em le mi fel takani ti asha chian sa nei tir chu chazokin a shebokani an nei ni po pui tham taka hwai hot sakin ani ero a chung ril lam anal hle thung nirei lo te nuwa chuan election result po sha theita in gangu chuan ne na achang zui bok me che chan hai le ber zok abik takin no chi zwar te ta na ding chen ani awangin lompui tu po anga hle lom thu soina hun toy te nei in me chha te chu rin om na le dik na nen in thuam tlata tu ma hlaw lova malam pan zel turin afuyani chumi nu chuan na chataka thokin anun po chu akal tluang chhota hle anwai om ho laka chuan zanga na sang tak nein andu reng wang ni lem lova om ho po chu hotir zelin kalna tur chuang nei lo te ero chatakin a enkol chhun zom reng thung chum khat chu kum som pani nuwa avoi khat nan achung te chu bepop ve hlolin anu chu alaka alung oi lo hle a apala chu alo boral dai to le ngal chutakara boina lian tham tak anlama chon zui no chi zorna hmun pui red light district anti maya chuan in chong sang tak sakandu awangin chi antuma chuan lama no chi zwar te hian society ya ngong chalo takan nei ani ti in no chi zwar fa te chu school atanga no chwa veka an lavo zui lala po thin rim hle keile gangu bai te hi chuti mai maya vo zam the kan ni lawang ti in achang let mak gangu bai chu school principal mutura kal ngalin no chi zwar fa te chu zirna don tir turangenin an fi po apetla ngal vek
Journalist Faizi nen chuan in Mahse zuin school principal ador dan chu huai sen ati ema wangin journalist pa po in gangubai interview chu cha asia in muturin avakala chuti lai tak chuan nau pang ho chu school atanga ron letin school atanga an no chhuat thu anon soitamai journalist pa po in magazine a chhuatel turin an thla chu a me sak zui bokani gangu chian chaber no chizwar ve thau kamli chu damlovin analea nirei vaklo nuwa chuan thizuin afa nausen puana tuam lai mek chu athi san bokani gangu chanchin ziana le alem chuana magazine po chu ron chuak to in journalist pa chuan me chia te dikna chanvo hum halna ta na rally nei tura chuan thusoina hun nei ve turin atia gangu po in chadon le in ashave bokani athu seitur chu huphur hle in a in buat saina sa hle a by heart ti deute tum hial Mahse hun taktaka ero chuan athu seitur zialok sa vek chu pot thlerin chutna arem thasau sawa a hlap tak ngek mai no chi zwar ho tan buka au chuak le in annun she om ziale rap thlak ziate chu soin andu thu rengin mi patam tak anron kal china Mahse atopa thiam lo le diklo ten omle mi thin shik chu no chi zwar li an fate anni big zelang mo meichia zong te hi kan intluk tlang vektur ani don lom ni no chi zwar fate hian zirna chatak an dong ve tur ani a chu an dik na chan vo ani bok tu man kan chu sak thiang lo ti in asoi tui dik chhona samai mi puilam po in athu soite chu dik ti in kutan beng dur chutiang taka mi puilama tanale mi te du ani chhauta ka wang chuan politician pakhat chuan mu in election a ama support turin angen pha hial mai politician pa chuan no chizorna hmun sha du tu te chu Supreme Court ta zwal ko an tum thua shil nu phei chuan gangubai chu Prime Minister hralh Nehru muturin Delhi a zinturin a in siam ngal chuti line avoi khatnan atirte a bum tu le no chizorna hmuna shaltu a Bialpa ramnik chu mu le adu lebok Mahse journalist Faizi chuan mu lo chu atan a that zok arin thua shil ti chuan atum ange yin Prime Minister po chu a mutange Prime Minister chuan kamanthi pura a meichia te tana a tho hlok ema wanga achung chang chu alo sha dai to thu shilin gangubai po in a hnena a thlen duang ang te chu soi chho ngal mopin kamanthi pura a no chi zwar meiche sangli vel zet te chena in ti chiat saktuma malak mek na chu ti top sakturangenin no chi zorna hmun prostitution chu dan noe phalsak legalize turin angen bok Prime Minister po in angin na chu om ti puiviang Mahse no chi zorna chu legalize thei ani lo thu shila chuti lain chung vel chung chang zir chiang tur committee chu din ani tur thu shilin an chena in chu ti chiat sak ani don lo thu tiamin akora ro sen lem chu ngai shuinan a hlan zui bokani Red Light District a kirle gangubai chu mi puitam takin lo lomin chantu le thlawang ho tu nei lo no chi zwali an fatetana thei top chwa tu gangubai chu an lo choi moi ani gangubai chuan ke kadam chung chuan Red Light District a no chi zwali an fate ho hi chena tur nei lovin an wak vai ngai lawang ti in thuatiam zui bokani ti chuan atopa chuan movie star ni chak chin gangubai chu mitam tak thin lunga legend ni in kumsang ni pariat kum khan ama taka chu thidai to Mahse no chizwali an fate mishing ve tho an ni na wanga an digna chanvo an don ve nge theina na abe na tam taka wang hian voin ni thlengin a thalak te chu no chizorna hmun shanga chuan tar ni in ngai hlut le ngai san ala lo hle ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sila video to thlenga min lo thler saka wangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule